Awle, tukin chu Chiahpui khua video ka youtube channel a upload tur Chiahpui khua video la turin ka kal dawn a, hei Chiahpui khua Chiahpui khaw kawng a ni ta a ni, Chiahpui peng. Hei hi ti hian kan kal phei chuan khawkawn kan thleng a, chuan tui vai a ni leh ta a. He lam hi notice khaw dung sei a ni ta thung ta a ni. Chuan atang hian khawkawn hi kem thum kem li vel a ni ta a ni. Lai tiang chiahpui peng a ni ta a ni. Chuan chiahpui khua te khan khawngaih a inkhaw video te in lo hmuh chuan min lo subscribe turin ka rawn ngen tak zet cheu a. Tin, Mizoram khua hi Pathianin rem a tih chuan zawi zawi tih chhuah ka tum a leh Mizoram hmun pawimawh te. Chu bakah khua ka tih tawh hi tunah hian Khawkawn, North East Khawdung Sei, Ngopa, Pawlrang te a ni a. Mahni khua video lo thlirtute kha chuan khawngaih a min lo subscribe hram hram turin ka rawn ngen tak zet cheu a ni e. Tian Chiahpui khua chu kan lut dawn ta a, lai pawh mipui health care a lo intar lai hi thlan mual hlui ni awm tak ka nih hi mawle helai vel chu tian Chiahpui sawtah sawn sawmi kawi atang saw chuan khua a ni tawh mai dawn a ni chuan khu khu an tuikhur. A nih khu tuikhur an nei tha hle mai sawta te pawh saw umm aw tiang saw saw chiahpui khua intawn tirh in hmasa ber chu kan lut phei ta a ni tian kan lut phei zel ang a chhung lamah tian chiahpui khua chu kan lut phei ta a saw lam saw kan kalna kha a ni ta a ni tian helai hi kawn lun lai ve lun lai pakhat chu a ni ta a khan kan kal kual zel ang a heti hian khan khan tunah hian upc biakin bulah kan awm a tian khi lam saw lam saw school a nia sawlai saw eng school tak nge ka hrelo a a hria kha chuan comment lamah ti hian Chiahpui khua a nawm hmel khawp mai a tiang khua ni ta a ni ti hian kan la kual zel a khan tikhan khi lam te khi a ni ta a ni in zahnih vel an tia Chiahpui hi in pawh a awm tam khawp mai mihring hi engzah tak nge cheng hi nakinah ka hre lo a. Tikhan khi lai khi press biakin pawh a awm a Chiahpui Presbyterian biakin a inti kalh mai a tikhan saw lam saw kan kalna kawng kha a nia saw laiah sawn hei hi an biakin upc biakin an sak lai mek a nih hi umm hei hi. Pu Hrila te in a ni a eee hraipui khawp hei hming te pawh a bei nasa khawp mai eee hei thianpa pawh training a umm a number te kha min rawn dil dawn nia in kha chu zahnih vel tiraw chuan mihring hi engzah vel nge aniang sangkhat leh in zahnih vel ni ta mihring sangkhat leh tlem a ni ta. Umm khi lam khi biakin a ni ta kan han chho leng a biakin Kohhran Centenary Hall hmun an nei nuam khawp mai chiahpui chu a kohhran hrim hrim awm te hian hei hi Presbyterian kohhran a ni ta tian heta hi Presbyterian kohhran a inti leh kulh mai a ti hian saw lam te pawh a sawm ta a ni khua saw kan kal zel ang a khu lama biakin te leh an VC house te pawh kan la kal ang a saw ta ral leh lam mi saw nichina kan kal tawhna UPC biakin kha a ni bawk a. Chepui khua. A view tu a en tu te chuan khawngaih min lo subscribe vek turin ka rawn ngen tak zet bawk cheu ni e. In Presbyterian biak in kawt kha a ni ta. He lamah te hian an lungphun te a awm ta a ni. Centenary Golden Jubilee lung an phun te a ni ta a. Khan saw lai saw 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 eng khua nge mawn le a hria kha chuan comment lamah in lo sawi dawn nia tui vai ral a ni em aw in lo sawi dawn nia aw khawngaihin. Hei hi Baptist biakin a ni leh ta a chuan hei hi Chiahpui field a ni ta a khi khi eng biakin nge khi khi PSCI biakin a ni leh ta khi khi heti hian khi lam kha press biakin awmna kha a ni ta a chuan hei hi a tlang hming a awm em pu. Khi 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 deer khai tlang a ni leh ta a ni khan heti hian hei hi VC house a ni leh ta khi ka pu te pawh an buai khawp mai khi khi seven day biakin a ni leh ta a ni. Khan field an nei tha khawp mai hei an field hi a hmun a rem siah tha tak a ni. Saw VC house kha a ni ta a khita mi khi seven day biakin hei ka pu pawh engping a lo tah nasa khawp mai engping tah la hmu lo tan. Tah a dak khawp mai a hei pu mi hi engzah vel nge cheng ang mihring hi chiahpuiah hian. Sangkhat leh zahnih chu kan chhung tawh lo. Aw aw chuan in zahnih vel ni ta tiraw umm a tha e in zahnih vel ania in sangkhat leh. Emi sangkhat leh tih vel aw in zahnih sawmnga vel a nih chu umm a hmun a nuam hle mai helai hi Chiahpui government middle school a ni leh ta a ni hmun nuam tak a nih hi tian. Middle school kalna lampang kha a ni ta awmna lampang kha chuan tihian saw lam saw field awmna a ni ta a saw lai sawp khit ami khi press biakin kha a ni leh ta a ni. Chaw Chiahpui khua ka kal zawh chiahna khua kha a ni ta a ni. Lai hi a hmun a nuam hle mai a view in lah hi a sang reuh khawp a hei tihian Chiahpui a lang Chiahpui tang dung tihian sawta mi saw notice khaw dung sei a ni a khi lam khi mimbung tei khang tlang dung kha a ni ta a ni kar lehlam a ka kalna tur kha a hmun a nuam khawp mai. Laitlang pawh sang tha lerh lawrh hle mai a hmun nuam tak a nih hi. Mizoram khua zawng zawng hi Pathian in rem a tih phawt chuan tih chhuah ka tum a khawngaih ka channel te min lo hlut sak a min lo subscribe sak hram hram turin ka rawn ngenin ka rawn in subscribe na ka rawn dil tak zet a ni e comment like te pawh aw awle ka lawm e.